KL Mizo Production Channel thlirtute chibai kan buk vek a che u. Vawiin hi April ni khat kum 2024 a ni a. Hei vawiin ni ah hian rin loh deuh maiin hmuh tha kan han hmu a. Youth Icon 2024 winner Taite a Serchhip District tlangval ngei mai kha Serchhip ah kan han tawng fu hlauh mai a, kan lawm hle a, a biang biakna tawi te kan han nei anga, amaherawh chu Vinny kan biang biakna ah hianin ih a hma a interview an neih tawh te a, an thil zawh ang chi kha chu kan rawn chhui vak dawn lo va, tin amah hi ih a hun a neih tlem bawk si avangin zawhna tlem anga zawng te chauh kan han zawt dawn a ni a, Taite ih hei eng nge Serchhip ah hianin rawn tih in tum deuh? Aaa ih. Ka nau nen office dawr tur a rawn kal ve lawk kha kan tum hei kan rawn dawr ve lawk dawn a ni Aw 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 a nih tak chu a lawmawm hle mai tluang takin dawr ngei pawh kan duh a duhsakna kan hlan chu a ih i zin kawng i zai lama i zin kawng tih vel kha chu kan in zawt lutuk tawh lo vang a ih amah erawh chu youth icon thlan a nih leh vawiin ni inkarah hianin thil tam tak in tawng a khalaiah khanin i rilru han dek bik deuh riau I zin vei vahna ah te pawh a niang a, i rilru han tawk bik riau kha chu aw han tih vang vang te i nei em? Tin chu bakah a eng kha nge i hei hi chu ka dam chhunga ka hriat reng tur a niang a nuam ka va ka va ti ve tih ang bik te kha i nei em? Aw i a tam khawp mai a, i icon kan zawh hma atang tawh khan Pathian malsawmna kan dawng a keimah chauh lo pawh ka thian theuh te pawh a ni vek a tah chuanin aaa a nuam tih ber ropui tih ber tih kha han sawi thiam a har khawp mai maw a ropui vek a a nuam vek bawk a ih hei fans ten min duhsak em em mai a min hmangaih em em mai a tah chuanin ah chumi ka dawn kha emaw. Chumi kha mi min tihsak kha emaw, khami a ka va zaina kha ti emaw a, a nuam ber ropui ber tih sawi tur bik pawh ka nei chuang lo e, a vai khanin khaikhawm nan chuan a pumpui khan ti tawp mai ang a nuamin a ropui em em vek mai. A ni, a ni khawp mai tiraw. In beisei phak bak a niang tiraw. Tehreng mai, tehreng mai. Aw hei vawiin ni thleng in in boruak hi a chawl thei lo va, a reh thei lo va, heng ang zawng zawng te pawh hi Pathian hnathawh Ah kan ngai ang chu tiraw aw Pathian vang chiah a nia ih hla han thlan ka duh a vawiin ah hianin ih in intihsiak in neih chhung khanin a ka rilru la deuh mai hla pakhat hi a awm a chu chu ṭah loh mittui tlak tih kha a niin ka hria a kha kha ah min han sak sak theih chuan kan lawm hle ang. Duh ai ka sam thin a, mah riak awm har changin zan mu ka chhing thei lo, tawn loh ding aiin luai thli ka nu leh thin. Aw tawn mang mawl a tal chuan maw i sak hmel mawi tawn leh ka nuam e biahthu di hril dun a hmangaihna par danin suih lung dam te a len dun leh ka nuam e hmangaih par vul lai chuaiin zamual liam mai lo la. Suih lunglen zual changin i hlim thla mai lo chu min hnemtu an awm lo ka vei reng thin asin i tiang thu di zawng kha aw tawn mang mawl a tal chuan e I sak hmel mawi tawn leh ka nuam e, biahthu di hril dun a, hmangaihna par tlanin suih lung dam te a len dun leh ka nuam e, hmangaih par vul lai chuaiin zamual liam mai lo la. A zual chuang em ni i zun ngai lunglen hi i tum reng em lo ni Ṭah lo mittui tlak a biah thu min lo lan le Aw tawn mang mawl ah tal chuan e i sak hmel mawi tawn le ka nuam e biah thu dir hril dun a hmangaihna par tlanin suih lung dam te a len dun le ka nuam e hmangaih par vul lai chuaiin zamual liam mai lo la. Ka lawm e. Tichuanin a kha a zai mawi tak te kan han ngaithla a, a icon lai te pawh a ngaihawm hle in ka hria a, a kal zel tur pawh a taite hi duhsakna kan hlan a, chuanin eh I nangmahni chhungkua ah kan lut leh zawk ang a, i nu chanchin kha kan han hria a, i fans te thawhkhawm atang te, nangmahni sum leh pai atang te pawn phai lamah an kal tih te pawh kan lo hria a, khalai khanin eng nge i beisei awm a ni lem lo nge beidawng haw deuh ang te khan thu kha a lo thang a, kha kha min hrilhfiah thei em? Umm nia i Ka u te khan an zu kalpui a, khutah Guwahati ah te Nepal ah te khan an han kal a, a thiam leh tha an tih ang kha an zu pan ve a, a tih ngaihna vak khan lo hre lo a khangah khanin doctor te pawh khanin an lo beidawng haw chu ni deuh ber mai a, a keini chuan khatiang doctor te ber an beidawn kha chuan tih ngaihna vak kha kan hre bik lo a tawngtaina kha a ni tawh mai a, chu chu an lo tawngtai pui zel tur pawh khan kan sawm ve nghal ngawt. cheu bawk ni se. Aw a nih tak chu. Le KL Mizo Production channel thlirtu zawng zawng te vawiin hianin Taitea nu Pi Mangai mit khawhmu fiah lo a mit del ti a sawi theih hial dinhmun a ding a ni tawh a tiraw aw khami tan khanin khawngaih takin a Pathian lo au leh theuh turin kan rawn sawm cheu a ni. Tichuanin hetah nangma icon chungchangah khanin ih Pune ah khan i zuk ka lem kha. Umm Bangalore ah zawk kei chu. Bangalore ah khan concert i zuk nei ta tiraw. Khalai ah khanin enge i Mizo Mizovin an lo ko che a chutih rual chuanin hnam dang tam tak kha video te pawh khan kan lo hmu ta a ni. Khalai khanin i sap hla ang te vai hla ang te kha i concert dawn avanga i inbuatsaihna nge nangma lo thiam sa ve reng. Umm nia keima thiam sa ka lo sak ve thin atang khan ka thlang a chuan mahse eh thiam bel tur khan ka zir ve leh thawt a a track te kan ngaih ve na tih khanin maw min sawmtu kha Mizo an nih tho rual khanin keima Bangalore ka zai na tak kha chu DJ Karma an tia amah kha Tibetan ania hemi restaurant leh lounge ih club ang vela D_J hetia hei thil enge music te tuai ri thin ang chi kha kha ti kha a ni ta ani khan mi rawn sawm a khami ama restaurant a perform tur khan. Aw a nih tak chu tichuan hei Zoram hmun hrang hrangah concert ten in han kal kual zar zar a Chungah chuanin vawiin ni thleng maiin hei serchhip i rawn thlenah pawh a thlalak puitu eng emaw zat i nei tih te pawh kan hria hei tunah pawh thlalak pui tum che hei an lo la awm a ni tih te pawh kan hre zel a hengah hianin mihring kan nia taksa chauh chang te pawh awm ve thei thin a ah eng emaw ih han hreawm tih zual chang te hi a awm ve thei em? Ah nia hei ah thalai kan nia Pathian zarah kan dam that hi chuanin tih theih viau zel a mahse taksa dam loh deuh eng emaw nawm loh deuh chan kha a awm ve thin a tiang kha chuanin ah tlem a hreawm han tih deuh chang chu a awm ve thin a mahse sawi ang khan Pathian zarah kan ti ve thei viau zel hei tun thleng chuan. Aw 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 a lawmawm hle mai. Tikhanin i Bangalore a i concert kan han sawi a an lo dawnsawn dan che kha tawi fel deuh hlekin min hrilh thei em? Aw e Bangalore ka kal dawn khanin hei thil a fel fai lo tia kan hlau lutuk a chhan chu a phai zukal a zuzai hi hei ruihtheih thil te nen lo inchiah piah ve deuh nuai tawh thin avang khan ka tih lampang kha ka hlauthawng deuh hlek keimah khanin chuan min buaipui tupa ka manager ang deuh a ni mai manager han tih tur tak chu ni chiah lo a mahse Pu Sangtea LPS ami LPS a hnathawk pawh a nia chu chuanin ruahmanna fel fai deuhin min siampui a. Agreement mumal deuhin kan siam a khami min sawmtu DJ Karma te nen khan chumi hunah chuan a thleng anga chumi ni ah chuanin a payment an ti fel anga hlawh tur ang te chuan chutah chuanin a keimah kha hei ka zaina tur hmun kha club a nia ih zu ten in a thin hmun kha a ni ta mahse khang kha a theih hram chuan awm lo thei se ka duh a khang te khan sawi lang ta vek a chuan amah khanin a club a kha restaurant ang deuh hian a lo siam rem ve a chuan keimah pawh kha fans tena ka zai lai min lo tih buai hi min lo chim buai vak vak lohna turin tian min hung ta vek a bawk a tum danga na tih ngai miah lo ta kha kha a mi sawm tawh te ho an zai a te an inkuah bawrh bawrh ta kha kha a ni mai thin a keimah kha chu khatia kan in sawi lawk nasat em avang khanin min hung vek bawk a chuan kan zu thleng a ti tawh mai ang Mizo khulaia Bangalore a Mizo awm fel tak tak eh an hming hmeh pawn kan sawi anga Pu Remruata te Lusai Tech an intia company hi an awm a maw chumi company a hruaitu deuh Pu Remruata te khang ho khanin min lo dawng sawng a Pu Lawmna Kima te aw an fel em em mai a ni khan kawng engkim ah min buaipui a ni tawp mai a Bangalore te khan min fanpui vel a kan zai loh ni aw kan zai loh ni velah khan engmah phut let beisei nei miah lo khan Chutiang kha tih kan pe veng chu kan tih pawn an duh miah lo a. Aw, a nih ka lo pawt zat hluk. I khami i concert i zuk neih hma khan Bangalore hi i zuk kal tawh em? Kal lo reng reng aw. Eh eh. Ka thlen hlim atangin U Daniela te, U Daniela te, U Daniela pawh kha YouTube channel nei ve tho hi nia. Aw. Hei rehab nei a ni ta ruih ruihhlo ngai te enkawl ve thin tu hi nia khawlai Bangalore ah. Ani te khan min lo buaipui tawp a, lo airport kan thlen atangin hian min lo buaipui chawt a chuan kan haw thlengin min buaipui zui char char a ni mai a ni ho khan maw a nuam a ni zarah a fel fai a ih hlawhtling deuhin ka zut tih theih phah ni te pawn ka hria. Aw a nih tak chu a lawmawm hle mai tichuan ih hmanzan lawkah khanin i music video thar kha a rawn chhuak a hei kan lo en a ah hmuhnawm te pawh kan lo ti a a ngaihnawm bawk a khami hla kha ih. Hmangaihna run thlak tih a ni ta tiraw. Khami kha enge i phuahna chhan kha a sawi theih chin te a awm chuan kan va hre chak ve i phuahna chhan taka kha. A him chin kha min hrilh theih chuan. Phuah hla kha hei keima phuah nge tih chhuah kha ka tum ve tawp mai a. Icon zawh hlim atang khan chu chu ka hmanhmawh lo na chhan pawh kha nia nikum Icon zawh hlim kha October ni 19 daih kha a ni tawh ta. Tah khanin engtik nge music video tih chhuah dawn tih hi min zawt nghal char char a tam tak hianin. Chu chu eh kumin chuan ka ti chhuak lo ang ka ti a, tin kum a rawn thar a January thlai ti chhuak ngei an ti a, ti chhuak lo ang ka ti a, February thlai ti chhuak ngei an ti a, min zawt kal mar reng ta ti khan an nghak hlel ve tawh lutuk a. Mahse keimah hla phuah ngei tih chhuah ka duh vang khan hla kha ti khan phuah kha kan tum ve ta. Hla phuah awl keimah a rawn lan a. Ka phuah awlsam theih ber tura ka ngaih hei rilruna hla ang chi kha. Phuah awlsam tur lam zawk maw? Ka tum dan hmasa kha chuan hei leng lawng hla hei lunglenna lampang hla ang chi ang hi phuah kan tum deuh phawt a khawtlang lunglen ang chi maw tih lampang hla deuh. Mahse kan ziak dawn thin a, a har kha ka ti lutuk a, kha mi hmangaihna rawn thlak tih kha ka rawn phuah ta lap sawk zawk a kha. Ka lo pawt chat leh lutuk a ka lai te, ka phuah awlsam thei tur i ti ta. Ka lo ngaihdanah chuan phuah awlsam rik ngawt ni lo khan nangma hun tawn kha A ni zawk lo maw? Mahni hun tawn ngei kha chu phuah a lo awlsam dawn a ti rau. Mahni kan hun tawn ang chu a ni ve deuh tho a mahse a khami ka phuah ang ang ngau ngau a hei ka hun tawn ang zawng zawng ni lo khan maw mi lo tawn tawh ang chi te ka thian tena ka bula an sawi tawh tih ang chi te ka la khawm ve ta chung atang ka rawn phuah chhuah ve kha a ni ta maw. A nih tak chu chuan i video shoot na kha Shillong vek a mi? Eh Mizoram a tel miah lo maw? Tel lo aw. Eh eh a nih tak chu. I kha kha Shillong kha enge inzuk thlan kher kher na chhan nangmah thlan nge midang in? Ah hei music video vawi khat na tur a ni ta. Vawi khat na tur liau liau a nih vang khanin tlem a pui ve deuh ti mai ang. A hmun mawi ve deuh a han shoot kha kan chak a. Ka videographer Ruben a te nen khan hetah kan shoot hma tikhan kan lo sawi lawk tawh ta chu Pu Sangte ka tih khami te nen khan kan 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 chak dan takah phei kha chuanin khutah umm mi la kal vak lo ti mai ang hei mi la shoot vak ngai lohna hmun Shillong ai hla daih kha kan ep deuh kha a nia mahse March thla chhunga tih chhuah kha ka tum tih kha ka lo sawi. tawh vang khan leh March chhunga tih chhuah ngei ka duh ve vang khan hun kan nei tawh lo a, he program a kar a lo awm ve neuh neuh reng bawk sia. Video shoot na hun leh ka tiang khan ngaihtuah khanin Shillong kha remchang ber khan kan hria, hmun mawi deuh te a lo awm tam ve a kan ti a, Shillong dai bawr velah khuan Shillong kha kan han thlang ta. Chu chu a ni deuh mai. Helai Mizoram chhunga an shoot kha kan duh lo ngawr ngawr lam ni lo khanin music video pakhat na tur a nih vang khan ka ngaihlu ve dawn em a ka ti a, tlema hau tak insian deuh te pawh huamin an ti ve a nih kha. Tikhan kha i music video chu kan lo en a keini te pawhin i comment na ah te pawh khan kan han chhiar a, i model pakhat mah ni lo hmeichhe an lang miah lo nge awmzia tih zawhna kha tam hle mai kha kha tawi tawi fel deuh min sawi fiah sak theih chuan. Ah nia hei englo a kan sawi kual deuh a min Mizoram tuna icon youth icon ni kuma kan zawh hlim atanga tun dinhmun kan thlen thlen a pulpui ber chuan Pathian a nia Pathian tawtah chuanin fans te ka ti lo theih lo a fans min tan tu tam zawk a hi hmeichhia an nia an ni hianin a kan lakah hian keimah chauh pawh ka ni lo a kan an thik tuin pe che ve hrih lutuk a ti tawp mai ang an ni pawh a inpawm tho ang a chu chu keimah hi hmaichhanah te phone ah te pawh mi min ngen ngawng a model nei hrih suh chuti ka ti an tia tin keimah pawh khanin nei lo ila tih kha ka rilru kha a lo deuh sa hrim hrim bawk a vawi khatna tur te a ni bawk a ka tia model nei loin mahni han ti ve ila a kan zei maw zei lo maw kan han ti ve ruai kha tih a ni tak che e model nei lo chung pawh khanin a hmuhnawm em em a i vawinia hianin a fans tena in lo hriat tur chu Taitea hian a va hmangaih teh lul che u em tih kha kan sawi nawn sak a nih chu. Tichuanin i kha i music video thar kha tunah hian i ngaithla lawk ang aw. A mawi em a kan ngaithla. A mawi hle a, a hmun te pawh a mawi a tikhanin a thil tha deuh Zoram tan min han chhawp chhuah sak leh ta nia lawm awm hlein ka hria. Chuanin zawhna hi a tawp lamah kal dawn mai ila, kan zawhna hnahnung lamah tan chuanin hei nang pawh i Bawktlang lamah chuan i chanvo kan hre vek a, Kohhranah te khawtlangah te rawngbawltu pawimawh tak tak i ni a. Tin chu bakah i Pathian hlasa a hun kha leh chen kha lo hmang thin i ni i ni tih te pawh kan hria a. Love song leh Pathian hla inkar hi love song leh Pathian hla bakah lenglawng lengzem te pawh a tel thei vek ang a. Hemi lai kar hi mi tam takin a kan chai thin a ni a. Rawngbawltu tan te chuanin heng ang tih hi a mawi lo ve. Chutiang khatiang tih te pawh hi a ri thin a. Helai kar hi chu engtin nge nangmah ah hianin enge i ngaihdan i hmuh dan love song leh Pathian hla ringtu tan leh i enge Pathian hla sa tan love song sak a mawi lo ve tih ang chi te sawi lo awm thin ta. Helai kar bawr hi chu ka rawn sawi chhuak thiam chiah lo va, enge i hmuh dan i ngaihdan zau deuh hlekin min han hrilh thei em? Nia, i helai hi inhnialna tawp thei tawh lo tur te pawh a nih ka ring a, chhan chu ngaihdan in ang miau lo va. Tam takin love song ah rawngbawltu te ni chungin love song a rawn sa a, a rawn champion pui a tih min seltu kha tam tak an awm ve tih ka hria a, a awm ngawih a awm ngawih ngawih a, chu chu keimah pawh ka thlirna atang pawhin a awm ngawih ngawih ka ti lutuk a. Chuan thenkhat chuanin e pawi chuang lo reng an nun a mawi a chutiang khatiang ah an mahniin Pathian thu an awih tho a, an amah leh Pathian inkar a that chuanin tih khat tam tak ngaihdan a ni ve tho bawk a. Tah chuan keimah hian chuan umm ah love song hei Pathian hla ngawr ngawr va sak gospel kal tawp ang chi kha ah ka la rilruk lutuk lem hrih lo a tunah hrih chuan a chhan chu ih thenkhatin an sawi dan ang deuh ah hei lengzem sa te ih ngaih eng emaw deuh riau na hi kan nei thin ta mizo chuan mizo kher lo pawn kan nia nga hemi kan rilru te hi ah thlak thei chak awm mang e aw lengzem sang hi lengzem sa te hi ah an va khawvel mi em em hran kher chuang lo tih zawng kha mi ngaihdana neih tir kha ka chak ve thin a ni chutlai ah chuanin keimah pawhin a tul hei tunah pawh KTP ah te min rawn sawm ve ta zauh zauh a lawmawm ka ti khawp mai a heti chung chunga min rawn sawm thin a hi a ropui ka tia Pathian Pathian rawngbawlna lama min rawn sawm hram hram duh kha chu chu keimah pawh Pathian hla te chu ka sa zel tho ang a a tul a tul hunah chuan mahse mina heta bikin a min lo sawm ah duh lem lo nih kha chuan ka hnial hauh lo a awm ka tihpui reng tho ta lengzen hi eh sual ang deuh tawp angai rilru hi ah keimah chuanin a awm vak lo a ti mai ang eh lengzem ah chuanin hei hla thu duk dak lo deuh te chu a awm ve a ah tlema a pangai deuh anih hin chuan hla pangai hla thu pangai tak tak anih hin chuanin hei thenkhatin an sawi mihring leh mihring inkar ah hmangaihna a awm a chu chu hlain an phuah chhuak a kha kan sa ni mai a an tih thin ang deuh hianin eh khatiang deuh khan kei pawh ka ngai mai a Pathian hla lawng a han kal te chu a hun an la kal hun te chu lawm mai thei a amaherawhchu tunah hrih chuan khami lengzem sa te an va ngaih eng emaw riau thin a ang hi tih bo theih chak awm ka tia hei vang hianin lengzem hi ah lengzem lenglawng te pawh ka la sah hrin ka ring. A nih tak chu awle a bengvar thlak hle mai a nih leh ti hianin icon te kan han thlang zo a hei kum te an lo in her chho ve leh ta a ih enge tisa eizawnna kawngah hian tunah in in dang te in lo luah leh ta a tisa eizawnna kawngah hianin enge engtiang anga hmalak chhoh nge i tum min hrilh thei em? Hei Nia thurawn ka dawng nasa tiang a zawng te pawh mahse la kan hma hun hi hriat lo Pathian hnenah kan inhlan tawp a ah tum dan ruk te chu kan nei ve a thil mahse kha kha a zawng zawng a han sawi chhuah kha ah la rem bik chiah lo a ngai ila ti mai ang aw chu kan tum dan zawng zawng kha nakinah eh kan la rawn hre mai tur ah pawh a ngai ang tiraw hei thil tum deuh eng emaw chu ka nei ve a mahse chu chu a ti ngei ngei ang ngei ngei lo ang tih kha ka la sawi thei bik chuang lo a chuan hei a tul ang a tul anih chuan kan la zai mawlh mawlh phawt ang a aw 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 ni e tiraw chulaiah chuanin tam tak chuanin hei inti hre deuh deuh ten a in ani te in atangin in te a luah hrang ve ta a nupui neih a tum a ni lawm ni tih ang te hi a awm leh nawlh nawlh thin a han zawt chiang ila an confi hmel ang reng bawk sia min chhang tha duh chiah lo si te hianin a inhre mai ang hunin a hai lang mai dawn lam. Ka hria lawm tia confi hmel deuh ten awm thin a. Heng ang te i lo tum ru khiau te hi ni lo maw? A hei tum lo e tum lo e. A tum lo maw? Lawmawm hle mai hei thil pakhat kan tih rik lawk duh chu ih englo Tikhawp hian Zoram pumah in lar a, Zoram khawvel mai lo a India ram a ril zawk te pawh. Tunah hianin a nih leh program i neih leh hmasak tur leh i program chhawp sa hi min hrilh thei em? Mizoram chhung leh pawn lam te awm thei em? A awm em? Umm, hei tun vawiin hi April ni khat a ni naktuk. Naktuk tuk eh naktuk tuk leh mi khaw ka chiang sak lo eh Ralvawngah Ralvawng ah khanin UMA lampang program ah ka va zai anga chuan kar tawp ah hian hei birthday lawmna tiang neuh neuh te Aizawl khawchhung lamah te tiang kha a awm ve leh neuh neuh bawk a chuan Delhi lamah te hian zai turin rawn sawm ve leh bawk a chungah te pawh chuan tun thla hianin ni 18 bawr vel mi khaw Chiang sak tawh lo deuh ka en nawn leh lo chuan tah hian ka zu kal ve bawk ang a chuan khami ni 18 hma te pawh khan helai Aizawl chhe velah khuan khawi khawi emawni zai tur kha a awm ve neuh neuh bawk a maw i kel sih tih ang reng tenin ka hria ka sawi ang khanin thil ka hriat pawlh nuai zel a ka en nawn leh phone ah hian ka chhinchhiah mai thin a ka en nawn leh loh kha chuan ka chiang sak sak tawh hlawm lo a maw a kha tawk chuan a awm chho ve reng mai. In lar hi a na tih chu Zoram pumin kan hria a Ah thil pakhat veinia kan sawi rik loh theih loh chu North Vanlaiphai ah khianin ih kan tunu te hi kum thum mi lek hi awm a thiante nen an khawlai leng khan car var lo ding hi an hmu a haw u hei hi Taitea car ni takin thlai lak pui ang u an tia ih pa pakhat kal kha ka pu thla min lo lak rawh Taitea car a nih takin thla kan lak pui duh an tia thla te lo lak pui ve a khang tih ang thil kha tam tak intawngin ka ring a aw chung ho chung te pawh chu thil lawmawm lam a nia ih chu chu kan sawi chhuah duhna chhan chu tikhawp hian min an ngaisang chu a naupang te atanga pitar putar thlengin ngaihsan rawn in ni hi a ropui hle a tichuanin kha I program neih te pawh a i hlawhtlinna i chan chho zel te pawh kan duh a kan beisei a, engpawh ni sela a vawiin ni ah a hun tha tak te min pe a kan lawm hle a, chuanin thil pakhat i vawiin ni a KL Mizo Production channel hi i nangmah hian i lo subscribe tawh em? Aaa i. Ka hmu tawh a, a video te pawh ka lo en ve thin tho a, ka lo subscribe tak chu ka la nei lo in ka hria, mahse chu vawiin atang hian ka lo subscribe nghal ang. Aw chuan i fans te ah khan. Aw KL Mizo Production maw? KL Mizo Production YouTube channel hi hei helai Serchhip a YouTuber tha em em mai a ni a. Ah lo subscribe theuh ula keipawhin ka subscribe dawn ka tih kha chuanin ah mi video te lo share ula lo view ula lo comment thin ula lo like thin ula ah in zavaiin kan hmangaih vek che u a ni. A le lawm hle mai hei hun tha tak min pe kan lawm lutuk e. Hei pawh ka lawm e. Kan lawm e.